Video ka rawn siam dawn a chumi ka video rawn siam turah chuanin ih a tawp lampangah ih mahni a ka rawn sawi kha ka rawn chhunzawm dawn a chumi hma chuanin a inṭawhna hi ka rawn sawi lawk a chuanin chumi hma chuan tun hnaia tun kar chho vela ih kan hun hman dan tlem leh vawiin chhun sunday vela kan hman hun hman dan tlem a zawng ka rawn ti lang dawn a chumi tawp lampangah chuanin ka chanchin update kha ka rawn chhunzawm leh dawn a a tawp thlengin min lo thlir sak leh theuh dawn nia tih ka lo sawi ve hrim hrim bawk e hei hetah hian aw khawnge Muanchhana Muanchhana kha khawnge hei heta hi Muanchhana a awm a video kan lo siam dawn a ni tiraw Duhsangi te nen nge Duhsang kan mu tawh dawn nih chu hei mi indaih zai lutuk hei ka inthiar ka tia aw tikhuan. Buaina lo siam char char a chang leh tui lo herh haw a chang leh khu tah khan ka hru fai a tia nih hi buaithlak he pa hi chu aw umm kha kha va herh haw tawh suh hetah rawn peih suh dustbin ah khan peih rawh hei bawlhhlawh bawm ah khan hei tah khan ka maw lo hawi teh mi tibuai chu pai ni em. Thu rawh thu rawh lo luh ve zel a duh bawk si. Buaithla em em a chhan te chu. Hei maw lo hawi teh lo hawi teh tibuai tu pai ni em. Khawtlai bathroom bangah te khan tu ziah nge banga mi te kha. Bawihte a nangmah ziah ni lo mi. He pa nen hi chuan engmah hi a tih tak tak theih loh. Chimbuai tupa kha ka khawih suh va hmet thaw tawh suh sahbawn ka khawih suh a. Tihian a lo tei kual char char bawk sia maw. Zanin chu hei mikhual kan nei a tlangval si pek a. Kumina kan mikhual neih hmasak ber nih hi hei. Tiraw aw a ei puk puk. I chaw ei tui an pek a? Khawreng zai ei na nge? E pahnih a, alu hmeh a tiraw mawm chawm nen. Muanchhela kha ei ve teuh dawn em? Maw? Ei teuh dawn maw? Aw pahnih ei ve dawn maw? Duhsangi khawreng zai nge ei tawh? Ehe aw va pawn awm ve. Peka kha ei a duh belh leh dawn em? A duh vel leh dawn nih chu. Thil thil rawp khan pe te duh awm mai mai. ORS ORS bawm min in a. A sial ve. Bakche bakche in hawng ula bakche kha awm lo mi tah khan. Hetah lungpar a thiam ber ka bul ami hian a zarda mai chu lungpar. Peka kha a tui ti leh si mi ORS kha a hma kha a tui ti lo maw ka tia. Maw peka tui leh si mi a. Peka best friend ka hria. HP a ni game peka. Khaw du san khan thin lawk teh ha hmai thar a nei a so ha siam tir na ha hmai a no siam sak a mawi in ti lutuk. A ni kha i rawn tih chhiat loh em kha i rawn neih tirh phei chuan an ti lang kher a an ti lang kher a. Muanchhana hi tunlai hi enge awmzia pawh kan hriat a tleirawl nuih duh ti dawn ila tleirawl a ni bawk si lo hei hei ti hian za em em hian a nui tawp mai a ni. A va han awi awm loh chu. Kal rawh kal rawh. Inkhawm rawh kal dawn. Kan inkhawm pui leh thei ta dawn si a ti vel leh hram a inhuan chiah mai. Gate lo va hawng rawh le dite. Sunday ni 25 January Sunday hnung ber nia inleng kha kan han ngah khawp a maw kan han ngah han ti mai la pani puri ni hruaiin a siam a hetah a alu tur kan rin ai khan inleng kha kan lo ngah ta nih chu hei ui khawi hi ka lo mahse min lo pe rawh khawi ka lo in ei dawn nia khawi. Hei a eng pawh heng ho hi an rawn leng khawm ta a ni an ei tur ka in siam chawp ang a buaipui kawr chu kha chu i hruaiin i hruaiin a tih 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 bak a phal lo a papawr in ei dawn nia aw papawr hei kan kan ding kawh luah hei kan fridge te hi mawi a ni kan chhum ang i khawi ka chhum dawn alawm kan chhum sak a ni an chhan te hi awii a khawi ka siam dawn. Hetah inleng junior leh senior deuh te an awm a a junior ho chuan noodles an ei a hetah a u deuh ho in pani puri a awm ang chhan ah pawh cheese noodles a ei aw tunah rin in alo ei ang ago a tui em. Wai wai nen kan mix a ani ani hruai special pani puri nia maw siam tui khawp mai ni hruai chu. Hello tina aw hman zana i video ka rawn siam laklawh deuh ka tih tawp ka lo chhunzawm ang ka tih kha chhunzawmna kan lo nei chiah ang a. Zainah chuan ka rawn tih tur chu ka la in pack dawn lo a ka la in pack chiah lo a chuanin hemi hi tawng ri vel awm chuan copyright an thin a vaih te ka la in pack chiah lo a mahse ka in pack tur naute thil ai chuan keima thil Keimah hmanrua in buatsaih tur ho zawk kha ka rawn ti lang ve zuai zuai ang a, a next video ah chuan ka in pack lai ka rawn inti thei tawh in ka ring a, keimah in entirna report pawh ka la pe zo lo a, ka pe zo lawk ang a, behbawm hi kan ngah thin a, ka report ah khan mahni chuan ka la sawi zawh loh chu ih ka EDD kha. Ni 27 February 27 ka tih kha khami kha ih chi dang anga awm vang ania chuan engtia nei tur nge ka ni tih vel pawh kha ka la sawi lo a buaipui kha kha chu lo paih suh le lo paih lo la khawi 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 hei hi hei ama ta tur zu chhar rawh le chhuat ami kha awi aw ih hei hi kan keng deuh hluai na chhan pakhat pawh ih. Kha nau kha a la ding zawngin a awm ta kan ti ta chuanin ka neih theih hun tur ang hi keimah hi ka nau neih dan tur hi kei chu vei in vei tir ka ngai vei tir chawp ang chi a aw nau vei ang chi kha ka ni dawn lo a chhan chu C section ang chi kha hei zai ngai ang chi kha ka nih avang khanin umm ka fate pahnih kan fate pahnih pawh hi zai ve ve ka nia chuan tuna mi pawh hi zai a neih leh tur ka nia Pathian zara. Tangte kan neih theih chuan zai leh tur tho ka ni ta, vei thum nan min zai dawn a ni chu maw. Chuanin ih chu chu ka nau neih zai hi chu hei eh a thla a tlin tawh chuanin an zai mai thin a nih hmel a, chumi avang chuan tah hian doctor khanin a report report ah khanin ih zai hun tur ang kha min siam ta, keimah ka mahni ka inentir kha umm ka khel vung nasa lutuk ka khel thana khami vang entir ka nih avang khanin doctor khanin tunah pawh khanin thla hi duh angin a la kim lo a a nau a la no deuh a tun thla ih ni sawmthumah. I nau a puitling chiah ang a ti ta, tun thla ni 30 thleng kha. Chumi hnu lamah chuanin zai theih vek kha ka ni tawh dawn a, chutah chuanin ka nawm dana zirin min zai dawn ta a nih chu. Chutah chuanin hun bik a hun bik leh han sawi deuh hlek a awm ta chuvang chuan hemi lehkha hi ka rawn keng deuh nuai. A zai theih hun ang deuh chu February ni kuh ni riat ta pui lo bengchheng lo la chuanin. February ni riat a nia, February ni 15, February ni 23 leh March ni hnih thleng pawh a nghah theih ang chu mahse zai hi chu a tlangpuiin min zai hma leh ta ih an unau pawh hi min zai hma ve ve ta Bawihpui Bawihpui lo ti suh le khutah ute bulah lo zawng rawh le. sual vang ni lei nem saw en rawh saw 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 hei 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 hnute nei ni chu muan chhan an hei hnute chuvang chuanin nili ah kan in tun February nili hian kan in entir leh hetah chuanin ka nau neih ni tur a chiang dawn nih chu chu zai ka nih dawn avangin chiang deuhin a fix theih dawn a chu chu ka rawn update zo a nih chu maw ka nau neih dan tur hrim hrim chu. Chumi chu keimah in entir atanga report leh ka sawi theih ang a ni leh keimah a aw ka inchhinchhiah theihna a ka rawn sawi chu a ni ta chuanin ka rawn sawi leh tur chu keimah bik tawp inbuatsaihna a nih chu hei hi kha mahni pawh kha ka lo ti ang tawh hei hi hnute hnute tui ih hi a lo lik ve duh a ih a rawn awm tawh khami ah khan. A dawm nan hei hi ka hmang dawn ta a puan vel hmang lo khan hei hi ka hman tur a nia hei hi hei a soft vek ta an hria ang a nau nei tawh leh nu ho chuanin chuanin wipes hei hi miniso lampang hi kan uar deuh a miniso hi kan hmang mai a mahse wipes hi kan hman dan tur kei wipes hi hei a loh theih loh thil ang a ni ta a nih loh chuan nau an pian hlim chuan khua vawt deuh phei chuan khaw vawh lai nih deuh phei chuan hei hei hi. Lapua hi kan kan hmang zawk ta lapua cheh chawp ngai lo turin kan tia lapua cheh sa hei hi kan hawng chhin anga miniso mi tho an ta hei hi tui lumah cheh in an mawng ek vel hruk fai nan tiang hian kan hmang mai zel a ni keini chu awi aw aw mahse diaper. Video siam hi a har a nia hei tih ang chi hi tuilum a chiah a tia hruk mai nan wipes pangai hi chuan a vawt an tian phu ve zawk zawk zel avang khanin lapua hi ka duh zawk a keini kei chuan keini chuan tuilum a deh a han indeh fai nan. A tawk lek a a len dan te hi hei hi hei hi dry wipes a ni ve leh thung a hei pawh hi miniso ami tho hei hi chu kan hmang char char an unau ah pawh hian hei hi chu in hre tho ang a kan ti lang ve leh mai mai ang a hei tiang hi a ni ta hei a tha ang reng khawp mai maw hei hi tiang hi kan hmang char char a. An unau ah hian kan hmang hrim hrim tawp ta hemi wipes hrim hrim hi chu hei hi lo ni ve phawt se hemi hei ngaw hei pawh hi wipes tho ania hei hi chu englo hei hi hei earbud earbud te hi ka la lei lo ta a hei hem te pahnih hi wipes chu kan lei ta a maw wipes chuanin kan sawi leh duh pakhat chu hei hi hei hi tihian. A in englo ah chuan ihh bag ah kan thun tawp ang a chuanin damdawiin velah hospital velah ti hian diaper te thil dang vel han dah nan wipes tih vel han dah nan ti hian damdawiin ah kan parh mai dawn a ni tihian heng ho hi. Tihian kan chhun tawh mai dawn a ni. Tihian felfai deuh hlek a awm theih nan damdawi lah maw tihian a vai vai khan kan keng vek dawn chuang lo ta mahse kan rem chhin ve hrim hrim a ni e. Tihian aw aw heng ho hi tihian damdawi la rem theih tur a ni ta aw hei min lo chawrh awm tha hrim khawp mai chuanin keimah kha ih diaper kha kan hmang dawn ta ui. Ka phone kha tlu dawn ka va han lawmawm nuam luai luai thin em emaw aw break an neih lawk a ni kha hei hei keima diaper hman tur a nia ka diaper hman tur hi keipawh ka la hei ka vawikhat hmanna tur a nia sanitary pads leh maternity in a hman theih ve ve medium to large a nia piece tih a awm ta tah hian hemi pahnih hi za sawmhnihin ka lei a hei hi. Kan en chhin hrim hrim ang hi ka tia ka va kan en chhin na tur a ni ta e hei khian an pack thlap a nih hi kan en chhin vel vek mai nge aw nakinah nakinah bawihte ka lo ka lo en sak dawn che nia min lo hrethiam lawk mai rawh aw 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 e hei hei hi diaper ka hak tur sei chikim awm tawh hei. Ei tha lutuk hei ka fan aw Muanchhanan ka ta tia hei Muanchhanan a duh tlat a maw hei hi a tha dawn tuk hei hi aw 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 hei hi kan u te zawrh a nia an fak khawp mai a hei hi kan hmang ve chhin dawn a ni vawikhat nan hei a hming hi touch it now tih nia maw. Piece hnih a awm a, pakhat hi sawmruk ang a nih chu, chu chu duh vein awm chuanin kan ute pawh chah theih reng a nia, min lo hrilh dawn nia, duh vein awm chuan lo hmang tawh te pawhin awm nual ang ka ring. Khati ho khati deuh zawng kha ania hei ka thil aw an rawn thiar chho nasa khawp mai a ka bungrua tur chu heng ho hi ni ta chuanin ka sawi ang khanin umm keimah bik tawp a ni ta tun hian ka thawmhnaw vel pawh hi chu mumal pawn ka la in pack chuang lo nih chu ui tun tum chu maw ui ka chuan a chhe tawp chuanin umm muanchhana hi a lo khum. Kar leh aw tun kar aw tun Sunday aw kar leh chho velah chuan ka in pack ve tawh ang hemi next video ah chuan in pack lai vel ka neih tawh ka ring a chu chu ka rawn ti leh dawn nia aw chuan kan video te min lo en sak a nau nei tur te hei min lo phur pui a min lo comment tu te kan lawm em em a subscriber thar te pawh kan lo lawm a che u tizawng kha ka video chu ni phawt rawh se bye bye u.